Pu vang e. Kha hei her rawh. Tu ta nge? Nangma ta. Va var tha ve khatiang ka nei mi. Haier washing machine in ka chhuk sak che lawm. Five star rating a nih avangin current a heh lo em em a, vortex pulsator a hman avangin thawmhnaw a sufai bik hle. Toughen glass a hman avangin pawn a dah pawn a eng che ve mai mai thei lo a ni. Chhungkaw tam takin pawn lamah te washing machine kan dah thin avangin a mawih chhiat ve mai loh nan a button awmna bik hi toughen glass a khuh tur vekin an rawn siam a. Haier washing machine hi in lo hmang ve theuh dawn nia. Office a thusawi viral nasa hle mai a, chutah chuan kan sorkarna i kaihhruai sorkar a pian hnua kum hnih leh chanve dawnah hian hna a chak lo thu te, a tira inhmalakna aikal leh thil dang dang pawh um zui hlawh tawh lo zia te, chulaiah chuan reform siam that a ngaihna lai tam tak kha a rawn sawi ta. I kaihhruai minister te leh sorkar hnathawk pawh hi Tunah hian i kum hnih leh chanve in an kal hnu hi chuan siam that i inngai ta em tih leh eng aw fel lo awm em tih lai leh a pathumna chuan khawngaihin midangin an rawn zawh duh takin DPNAR i chan tak chungchangah hian Pi Rodingi pension tawh rawih nawn leh rawih nawn lo chungchanga DPNAR Minister changtu hmasa ina a rem tih loh vanga chhuhsak anga sawi te hi a awm a, kha lai kha i sawi fiahna kan ni. Awle. NDA hi kan zawm lo va, a zawm party chu an awm a, kan ramah inhre vek a. Amaherawhchu inlaichinna tha tak neih kan duh a ni. Tun hma atangin kan hruaitu hmasa te khan Mizo Union ina rei tak hun ro a rel lai khan mla pathum kan nei thin a, Assam sorkar hnuaiah Congress Legislature Party an zuk zawm mai thin a ni. An zuk ruling ve mai a ni. Tichuan kan kal deuh reng a, tin Parliament-ah pawh Mizo Union MP te khan ruling Parliamentary Party kha an zuk zawm a, Pu Saprawnga te pawh a Parliamentary Secretary hial te an zuk nih ve theih phah a. Tiang khanin tun hma zawng kha chuan National Party kan ram an awm lo avang khan helaia Tualṭo Party rorelna chang apiang khan State-ah Assam hnuai kan awm laiin a ni emaw, Central-ah a ni emaw ruling party kha an zuk thawhpui zel a ni. Chu chu kan ram tan opposition pawl lo ni ngawt ai chuan a hlawk zawk tih kha an chiang a ni. Amaherawhchu tun hnuah National Party kan lo awm ve ta a. Pi Indira Gandhi hnenah pawh khan Congress Party in rawn introduce hi chu blunder a ni, intihsual lian tak a ni ka ti nge nge ni. Eng a ti nge tia in rawn introduce hma kha chuan Mizoram sorkarna la piangin kan thawhpui vek chu Congress vek ang tluk kan ni Mizoram mipui khi. Tunah chuan in party account in rawn hawng ve ta a, in party a chak chuan in thawhpui te kan ni anga in chak lo chuan opposition kan ni zel dawn a, kha kha nia, chuvang chuan in national party hi chu rawn lut miah lo ula, regional party chauh hi awm ilangin, tichuanin central a ruling party apiang nen inthiam thatna tha tak neiin thawk tlang zel ila, chu chu keini tan pawh advantage a ni a, nangni tan pawh a ni a, amaherawhchu chuan in party in Introduce lak loh tawh a, in chak chang chuan in ta kan nia ngai, in chak loh tan chuan in nangmah dil lo tur kan ni tawh dawn a ni. Ka ti nghe nghe, a dik khawp mai a ti a ni. Tunah chuan kan ti lak loh tawh a, National Party kan introduce tawh a. E, tah chuan e, National Party kan neih te hi chu Khulaman sorkar chuan Mizoram chu kan ruling a ni mai a. Khulama sorkar loh vaih chuan opposition state kan ni dawn zel ta a ni. Chulaiah tak chuan Tualṭo Party nih advantage a hlawkna a lo awm ta a. Inthlan lai pawh khan min interview reng a, tah chuanin Regional Party with National Outlook Brigadier T Sailova'n a lo tih kha kan dinna a ni tih ka sawi thin a. Tunah pawh hianin kan sorkar tir a kan inhmuh tan tirh atangin Prime Minister te Home Minister ten Anmahni zawng tur chuan min sawm reng a ni. E, mahni ka kal pawh khanin min la sawm tho. E, amaherawh chu a heng hi chu thawhhohna tha tak nei la, nangmahni tluk kan nia tunah hi chuanin e, official a kan inzawm kher pawh hi a la ngai emaw ni le, kan la sawi ho zel ang chu tiin kan intha then thin a ni. Chu thu dik tak a nia. Chuvang chuan zawm tawh ang in media thenkhat ah te min ti a. Kan PAC meeting a kan agenda tur ah te awm in thenkhat in an ziak a, a awm lo hrim hrim a kha kan agenda a la ni lo. Party ah hian PAC ah emaw, OB meeting ah emaw, Executive ah emaw engtik lai maiin NDA zawm hi kan la dah ngai lo. Chu chu kan dinhmun a ni. Amaherawhchu CADC lampang chu i a sorkar siam thei theiin a siam kha a ni a, LADC ah pawh a inhal ber tur a ngaih mnf leh Congress in sorkar tun an siam tlang ve mai a. Sawtah Mara ah te pawh khan a nih thin kha tun hma khanin chutiang deuh chuan tunah hian zpm in MDC pakua kan nei a, annin bjp in 11 sawm nge ni 11 nge ni chutiang chu an nei a. Tichuan i a malin kan sorkar thei lo ve ve ni tlat a na. Kan thawh tlan mai lo chuanin kawng dang a awm lo va, chuvang chuanin ruling nih mai ve ve na kha a nia, opposition nih mai theih ve ve pawh kha kan nia, chuvang chuanin saw lamah an lo insuih rem a, anmahniin remruatna an lo siam a, tiang chuanin ruahmanna an siam a, fel takin a inrem tawh niin ka hria a, tichuan Governor hnenah an thlen ang a. Ka kha chu a kal tlang mai tur a ka ngai. Chuan i kaihhruai sorkar minister te chu i adviser in a sawi dan anga hna muang lutuk sorkar hna pawh sorkar hnathawk te pawn an hna an thawk tha lo anga a sawi laiah hian siam that hi in ngai ta deuh em a tir lamah hian kal chak vut vut ang kha chu in ni ta lo deuh em tih laiah khan. A tirah khan kan kal chak vut vut pawh a ni chuang lo a, thil thar kan introduce a ni mai a. Entir nan punctuality tih te, aikal han tih ang chi te leh thil tam tam tak kha kan introduce a. Kha kha thil la awm ngai lo han tih thar a nih avang khanin a rin kha a ring lo theih lo va. Tunah chuan khata thil thar kha tunah chuan thil pangngai lo ni tawh a ni. Thil pangngai lo ni tawh a, ngai a neih leh inthlah dul chu awm thei tak a ni ta a ni. Chuvang chuan kan mar reng a ngai a, punctuality te pawh Kan mar reng lo chuan e khawimaw lai office kha chu a an lo inthlah dah tawh hle te pawh a ni thei a, aikal te pawh kha a rukin a lo awm leh tawh pawh a ni thei a, mar reng a ngai a ni. Hetah hi chuan kan advisor hi thahnem a ngai a, tin hnathawh a muang tih hi chu kei pawh hian muang ka ti a, e Pa hmanhmawh chi ka nia, hna duh mi ka nia, engkim rang taka tih duh mi ka nia, engkim mai hi ka duh ai hian a muang vek a ni. Amaherawh chu a system chhungah kan awm a, a system kan thlak danglam loh chuan a rang ngawt thei lova, a system pawh lo thlak danglam ila tuna hna a muanna chhan ber hi chu manpower a kan indaih lohna ning ka hria. Kum hnih leh chanve chhunga ka experience ah chuan kum tam tak chhung vacancy fill up loin a lo awm a, tuemaw a lo pension a, a dawttu kha khata promote thei kha an lo awm ta thin lo va, an qualified lo a ni. A hunah khan promotion an pek lo vang leh a huna an fill up thin lo vang khanin khata a feeder post khan tunah director lo ni ta sela, joint director kha a director tlat si lo chuan, thei tlat si lo chuan kha harsatna kha a lo thleng ta a. Hei hi a pumpuia en dik ka tum mek a ni tunah hian. Department hrang hrangah hian chumi chu a retire a, chu chuan a ai awh thei hrih si lo a tih hi a tam lutuk. Hetah a clerk level ah pawh a ni vek. Chu chu tun hma atanga vacancy lo tam lutuk kan chhawm kha a nia. Keini hna sing chuang tunah hian kan fill up tawh a. Kan pawisa harsa chung chung hian kum hnih vel chhunga hna sing chuang han lak chu I achievement lian tak a ni. Chuti chung chuan kan la indaih chuang lo. Tin, e-file te kan han introduce hian hna tam tak manpower chu reduce tur a ngaih kan ni ve thung a. Amaherawhchu a field worker ah hianin kan indaih lo lutuk a ni. Chu chu an innawr vak pawh ni la, kan thawktute department tinah hianin sanction post 50 awm a, 20 hi kan fill up a, 30 hi a la ruak tih ang chi kha a tam lutuk. Khatiangah chuanin kum hnih khat lek chungin kha kha kan sum harsatna avangin kan ti tha mai thei lo a ni. Engtin nge ni kha DPNA kha? Eh, ka ka maw? Hei hi inkaihhnawihna nei miah lo a, thenkhat inkaihhnawih tir hram an tum a. Inkaihhnawihna a nei lo zia chu 2024 ah PAC in hei chu a lo ngaihtuah daih tawh a ni. Kum hnih kal ta ah khan kum hnih kal ta khan a lo ngaihtuah daih tawh a, tichuan vai engemaw zat chumi hnuah PAC meeting hian a ngaihtuah nawn leh a. PAC duh dan kha zawm chu lo ni se tun hi kan thleng lo vang a, amaherawh chu PAC hianin pal zut deuh a inngaihna leh a rei lutuk deuh ni an hriat avang leh kan MZP te leh MSU te meuh pawhin a awn rawn chhuah ve tak hial bawk avang khan kan meeting leh thleng nghak ila hemi thlenga thil kan duh dana kal loh chuan a department hi Chief Minister in la mai se tih kha PAC thuthlukna a ni ta a. Chu chu kei chu party mi ka nia, party thu awm tur ka nia, party siam ka nia, party hrin ka nia, party thu chu ka awih tur a ni. Khawngaih in Zirlai CNDC. pawl ina in sorkara ngaihdan a rawn nei a, rawn kal an ngaihdan rawn kalpui a tum a kha tunhma in thil awm tawh ngai ni ang Engmaw? sorkar kal tawh hian zirlai pawl in aw khan rawn A zirlai pawl an ni emaw NGO dang an ni emaw sorkar hmalakna ah hianin i rawn inrawlh ve fo hi a awm a, i khang F FRAA kan ti maw kha FC Forest Conservation Act FCAA chungchangah te pawh khan aw an chhuah vek a NGO zawng zawng hi Lengpui Airport chungchangah aw an chhuah a kan NGO te chuan aw an chhuah fo Kohhran te ngei pawhin Synod khawmpuiah te pawh thlai thar lei ni rawh se, corruption do kum mai puak ang chuti kha ti an ti a ni. Kha kha chu kan ram tana kan ngaih pawimawh theuh a nih avangin kan sawi a ni mai a. Hetah hian a inrawlh tur a ni a, hetah hian a inrawlh loh tur a ni tih kha a boundary kha kan siam thei lo va. Amaherawhchu tul an tih a rawn inrawlh a. Tul an tih loh ah chuan an rawn inrawlh lo a ni mai a, kan va sawisak thei lo va. Tin, kan party ngei pawh tul an tih an rawn inrawlh a, tul an tih loh ah chuan an rawn inrawlh lo mai a ni. Inrawlh tul a an hriatna an rawn inrawlh a ni ve mai party pawh. CNDC ah khanin let leh ta ila khawngaihin Local arrangement ang deuh khanin i sawi a, khami local arrangement kha party headquarter pawh in pawmpui approve tho tih dan e. Pawmpui e, kan kan keini te chu pawmpui lo ilangin engtin nge kan tih ang? Kan mi leh sa te khan min chhuah sang a, bjp an lut vek emaw ni ang a? A thawktu te han siksawi deuh te an duh a, chu chu PAC duh dan chu a ni a. Chu chu tih ni ta se chuan a department CM in a chang rawh se tih hi chu PAC thu thu leh hla a tirah chuan a ni lo. Thawktu mal transfer chungchang chiah kha PAC demand a ni a, mark chu kha kha tih a awm loh rei deuh tak avang khan a department nel lo law hianin CM hian chang rawh se an tih phah ta ni berin a lang. Hemi in party constitution tih danglam tumna engemaw deuh hi a awm em? Enge Chief Minister a President thei lo tih lai velah leh chuan CM hi nih angin tun ministry ah hian portfolio leh engemaw han siksawi leh tumna te a awm em? Minister han siksawi emaw portfolio han siksawi tumna te tih a awm em? A kum chanve hi chuanin portfolio hi an vai an review thin a, siksawi hi a thleng thin a. Keiniah hi chuanin a tul kan ti lem lo va, chuan chu first timer te kan tam a, kan minister te pawhin an chanpual an hneh dawn tan chauh a, engemaw chhan leh vang a awm anih loh chuan intih danglam hi tul tihna ka nei lem lo va. Chuti chung chuan tun hi vawi ruk bawr vel portfolio kan thlakna a ni tawh a ni. Tho tho a nia, tun hi thil danglam a ni bik lo. A lar ta em em bik a, entirnan Pirinpuiin tourism a chang a, Pu Tete nenah kan hlan a, kan pe a. Chuan DM and R hi Pu Sapan a chang thin a. A hei Home te, DPNAR te, UDNPA te ka chang si a. DM and R hi nikum furah khanin thlanmual te lo hmin a ka tiang kha tam a, a hmun a tlawh te lo ngai a, ka tlin meuh lo a ni. I kan Minister zinga a tha lai deuh hian chang teh se, tiang chhiat rupna lo thlen a hmun a khan thleng thei deuh zung zung a ti a, chu amah zawkin a rawn rawtna angin Pu Nite hnenah kan pe a ni. Chuan Pute Pu Nite na kha a heavy lutuk dawn a kan hriat avangin Horticulture a chan kha Pu Sawivunga kan pe ve leh thung a. Pu Sawivunga'n LAD a chan kha Pu Nite kan pe ve leh bawk a, RD nen a kal kawp tur tih Central atanga lo kal avangin. Chuan Mathlante hianin I and PR hi ka zo thlawt lo min chhawk teh u tia Cabinet meeting ah a rawn sawi a ni. Kan nui dar dar a, mi sorkar te chu portfolio in in chu an inngai a, keini chu hei min lak thlan sak deuh kan inti a nia, kan kalphung hi chu thar a nih hi mawle kan ti a, kan nui dar dar a, tu berin nge chang ang kan ti a ni hnawn lai lai a, a tawpah Pu Chanzova hian awrh nawlh mai rawh se kan ti a, chu pawh chu hetia Chief Minister in decision a fal a lak pawh ni lo, Cabinet meeting ah kan vaiin kan sawi ho a. Tiang khanin kan ti a, khatiang neuh neuh khanin department sik sawi hi a awm a, tin allocation tih danglam hrim hrim hi a awm bawk a, central atangin hei chu hei nen a kal kawp tur a ni han tih ang chi te khang minor adjustment kha a awm a, chuvang chuan tuna DPNA kan han sik sawi a pawh hi a hmaah khan kan buaipui lova ngawi rengin khang zawng zawng kha kan kalpui thei a, tuna nia vanga kan ti ta hlut hi chu. E eng emaw pawn lam atanga opposition party te chawtui a nih tel ve deuh vang hi ni hianin a lang mai mai a. Tin, kan kalpui dan pawh hi remruata emaw ni kha, chu chuanin RTI khan a rawn zawt a, Rodingi chungchang kha May ni 23 ah a rawn zawt a ni. Pu TBC an hmanni a sawi ang khan May ni 23 chu inrinni a ni. Chuti chung chuan file kha process a ni a. Ni 24 Pathianni a lo ni a. Tichuan working day hmasa ber chu ni 25 a ni a. Khawvelah hian RTI chhan zawng zawngah hian a rang ber awm e. Ni 25 zan dar khatah Minister in a approve hman a ni. Khatiang vek khanin kan department te chak sengin a tha awm mang aw ka ti a. Tin amendment, amendment hi kan ti fo va, sorkar pawhin act kan amend fo va. Party constitution phei chu kan amend zing khawp mai a. Tunah hian amendment rawtna a lo lut a, tah chuan hun kan hawng a ni. Hun kan hawng a. Chumi chhung chuan rawtna nei duh apiangin rawn rawt rawh u kan ti a, chu chuan rawn rawt khawm a, tah chuanin a drafting committee a lo dawngtu committee kha kan din a, chu chuan tunah hian an compile mek a, Pu Kenneth, Doctor Kenneth Chawnglian hi chairman a nia, chu chuanin executive an rawn chhawp chhuak ang a, executive in a pawm chin kha ka pawm aniang a, pawm loh kha chu pawm loh a ni dawn ta a. Tah chuanin Chief Minister hian EOB hi ni thei lo se la, a dang zawng hi chuan ni thei rawh se tih te lo lut a. Minister ho zawng hian ni thei lo se, Chief Minister chauh hi ni thei rawh se tih te lo lut a. An vai hian ni thei vek rawh se tih a lo lut a, an vai hian ni thei lo vek rawh se tih te pawh a lo lut a ni. Chutah chuan Executive in a tih thlukna angin kan kal ang, amaherawh chu keimah ngaihdan ka han share duh cheu chu. Zpm kan din tirh khan Constitution te kan han duang dawn a, kan policy te kan han duang dawn a. Chief Minister leh Party President nih kawp hi tha ka ti lo a ni. Chu chu keiniah chuan nih kawp thei loh ni rawh se tih hi a rawttu ka ni. Keimah avanga policy a thun kan ni hei. Tichuan, public hmaah pawh kei lo chuan he sawi inhre mangin ka ring lo. Keimah deuh hlirin he thu hi ka sawi a ni, tul ka ti avangin. Chu chu ka stand hi la ni ngar ngar a ni. Kan President dam lohna avangin Delhi-ah eng emaw chen a thang dawn a, charge min han pe a. Charge min pe ni mai a, chuan chu EOB ka nih sa reng avangin. EOB member hi ex-officio in kum sarih leh chanve ka ni tawh a ni. A karah awl awm lovin. Opposition kan nih chhung zawng zawng pawh khan Legislature Party Leader kha chu EOB ex-officio kan ni hrim hrim ta a. Chuvang chuan EOB ve tho ka nih avang leh a Vice President ber elected a kha charge hlan thei a nih lo a, dam lo avang khan tikhan kei kha min han hlan a nia. A theih loh chhung te kha a nia. Chuan lo hawng a Min min laksak leh tawh a, kan President pangngaiin tunah hianin a hna chhunzawm leh tawh a ni. Khami chhung rei lo te kan nih ah khanin tute emaw khan chi ai ta em em mai a. President nih hlen tum ah khan min ngai a, Congress te mnf te hianin President ka nih hi an hlau hle niin ka hria. Chief Minister nena an tih dan anga ka chelh kawp hi an hlau hle a ni. Khang ho khan rawn au beng cheng ta a, mahse ka chilh kawp dawn lo, kei chu ka stand ah ka la ding. Hei chu ka sawi reng, min kawmtute hnenah pawh vawiinah hian remchang ah hmang ila, hei ka tum lo, ih ka dinna ngaiah ka la ding tlang dawn tih kha ka sawi duh a. Tin, chu lo chu ka stand pakhat chu Works Department a chang lovang tih kha keimah rawt bawk a ni. Chief Minister hian Works Department chang suh se kan ti a, Works Department hi kan hriat dan a inang lo va, PHE a ni a, PNE a ni a, PWD a ni a, Irrigation a ni. Hei zawng hi Works Department kan nei a ni tunah hian. Kha kha Chief Minister tena an chang duh deuh deuh te lo nih thin avang khan ZPM CM chuan in chang ve tur a ni lo kan ti a, keimah rawt bawk a ni. Vawiin thleng hian ka la chang lo a ni. Ka stand ah ka la ding reng a, ka ding zel dawn bawk a ni. Amaherawhchu thil reng reng hi a hun laia dik leh tha nia kan hriat hi thlak thleng duh hun a awm a ni. Independent kan sual hun a awm. Integral part of India kan ni kan tih leh hun a awm. Kha kha nia, hmanah chuti chuan i sawi a, tunah chuti chuan tih hi kei chauh ni lovin kan ram politician te kan chhuah chhalna tur ni berin ka hre lo. A hun lai kan policy te kan manifesto te kha vawiin hian a relevant tawh lo awm a ni. Hmana kan duh loh kha vawiinah kan duh a ni. India ram pawhin socialism kan uar a, vawiin chuan kan duh miah tawh lo. Khatiang kha a nih avangin a hrim hrim thuah heng hi Party in bei nana kan hman thin hi Pu Denga te pawh bei nan an hmang a, kei chuan ka chhan ngar ngar a ni. Hmanah chuan independent kha a duh a, a thei dawn ni pawhin a hria aniang. Thih huamin a bei ni. Mahse, a takin an tawng a, e, hei chu huaisen taka i kan bansan a ngai, inremna kan zawn a ngai hi a ti a. A situation a zirin decision a siam a. Pu Laldenga hi mi huaisen tak chu ni lo sengin independent a sual tlang ang. Kan tuar hrep ang. Kha decision siam tur khan mi huaisen ni a ngai a ni. A hunin a demand ang zel a hruaitu in adjust thei kha Pu Laldenga hi a tlawm ka ti ve ngai lo a ni. Remna min luhpui leh ngam hi huaisen ka ti. Thudik a pawm ngam a ni. Khatiang khan kan hotute hi a tua pawh hi kan thusawi hi hun inher danglam zel ah hian a danglam dawn hrim hrim tih lai hi chu inhriatpui la tha ka ti. Engmaw han sawi nawn leh lawk please. Aw aw aw. Central sorkar ah khan in dil ni khan sawi khan ka hria a, in tunlai ah khan hemi externally aided project bik a kha a limit kha ti sang tur a ni maw ka hre sual mai thei a, ti khan in dil bawk ni khan ka hria a, khang te pahnih kha awmze nei deuh mai nia kan state sum leh pai ni a, kha kha eng nge thlen chin kan nei tawh em, an phal ta em an ti ta em ti lai. EAP hi hmanni a Shillong ah Union Finance Minister hovin meeting kan nei a. Externally aided project ho a ni a, hei World Bank kan han tih te, khatiang ADB kan han tih te a ni a. Arunachal hian an dawng ve lo a, a dang zawk hian kan dawng a ni. Arunachal hianin an dawn lohna chhan chu China hian a rawn object tlat mai a, chuvang chuanin India sorkar khanin China ngaihdan kha pawmsak a tha an ti aniang, an pe ve ta lo va. Ceiling a awm ta a ni. I financial year khata kan puk thei zat a hi. EAP chu a tha em em a, loan ah chuan a tha ber chu Saski a ni. Interest a awm lova kum sawmnga hnua rulh tur a nia. Tuna cheng sawm hi kum sawmnga hnuah chuan engmah tham in dawn tawh lo a ni. Amaherawhchu Union Finance Minister nena inkawmna ah a a remark zauh ka beng a ring reng chu It's practically practically it is a GIA tih a ni. Min thin let hi a ring lo Saski hi. Finance Minister berin grant in aid a ni practically in grant in aid a nia tih kum sawmnga hnuah min thin hi ka ring lo reng reng. Chu chuan i a tha ber lawt lak a ni Saski hi kan hmuh tam poh leh a tha. Chumi dawta tha leh chu EAP hi ni ta a. EAP kan han puk hian zai sawmriat vel hi Central in min rulhsak ta daih mai a. Za 20 te chauh kha kan rul a ngai ta a. Za 20 ah pawh chuan za 10 kha kan rul tak tak a. Za 10 dang kha chu kan la reimburse leh thei a ni tlangpui thuin. Chuvang chuan ceiling min siamsak tlat hi tha kan ti lo va. Assam Chief Minister phei kha chuanin a sawi nasa khawp a, khami ceiling min lift sak tur khanin kan tan tlang put a ni tun tumah chuan Chief Minister ho min tihsan sak rawh u kan ti a. Tin, Saski hi Leiba khan khatianga GIA ang tur a nih chuan Leiba hian min chhiar sak lo mai ula, kan rul leh hmel bawk si lo a tih kha kan rawt a. Mahse, chu chu an thinlungah chuan a awm, a tak chuan an la duh hrih lo. Kan Leiba zat hi a tipung ta tlat a ni. Tunah hianin kan leiba kha kan han ti tla hniam fe na Saskia kan dawn that avang hian kan leiba kha langsang leh ta tlat mai a ni. Mahse kan dawn tam poh leh kan leiba kha langsang eng ang mahse kan tan chuan a tha a ni. Siana ka lai tak kha inbei nana hman loh chi a nia. Tin, thil pakhat nikumah khan crore 111 kan chan a ni. Hei hi ka sawi duh a. Engvang nge kan tih chuan SNS purse hi thil thar, system thar an rawn introduce a nia. Thiam a har em em mai a, anni pawh khuan an thiam lo rei em em mai a ni central khuanin. Tikhan kan han zir chawp a kan han ti a, tah khanin SNS purse hnuaia kan account kha tih zero vek tur a nia. Department in an pawisa nei khan va draw a, cheng khat lo chuang te kha chu an ignore ta a ni. Pawisa 50 lo chuang te kha engah thlamah an ngai lo a, an draw tel duh ta lo a ni. Tichuan, in zero lo min ti ta a ni. Pawisa 50 lek pawh kha kan zero lo ah khan an ngai ta a. Tichuan, department 10 ti zero thei lo kan nei ta a ni. Khami avang khan kan comply thei ta lo va, Vaibel chi 11 vel kan chang ta a ni. Hei Finance Department hi amahin a chak ngawt thei lo. Department an chak loh chuan Finance Department a chak fal thei ngawt lo. Tiang kha a ni a, chu chu kan sawi duh a. Kan leiba min pawmsak lo tura kan ngenna hi chu ti hian a kal ve reng a, an thu thu a ni a. Tin, tun tumah khan separate cadre kan zuk dil bawk. Niti Aayog ah khan Arunachal Arunachal CM nen kan tang dun a, kan thei tawk kan chhuah ve ve a. A malin Mizoram tan a hran, Arunachal tan a hran. Goa tana hran tih ang kha kan sawi a, UT tana hran. A hran theuh min pe thei lo nih pawhin Arunachal nen hian kan inkawp ang e kan ti a ni. Hei tal hi chu min phalsak ru tiin kan ngen a, chu chu a la chhuak lo va. Tin, kan sawi pah duh chu chinah khanin in rawn sawi lang zawkin ka hria a. Tun hnaiah hian Chief Secretary dinhmun hi dah hniam a, Secretary to CM dinhmun dah sang ta ang khan min bei vak mai a ni. Hei hi Cabinet Memorandum Chief Secretary in a rawn siam a nia. Tah hianin a sawi teuh maiin duh chuan ka copy ka pe thei ang chung a, keimah hnenah hian rawnna a rawn siam a ni Chief Secretary hianin. Hemi SPAB a chairman ka nih hi ka tan a rit lutuk a, tih hna tam sia min chhawk ka duh a, chu bakah i khang ho ka hnuai lama mite kha an rawn complain na tur chu keimah ka ni a, khata keimah bawk member ah emaw chairman a bawk a lo awm hi a dik lo a nia ti a ni. Chuvang chuan hei hi kei ni lovin midang hianin Chairman hian hna hi thawk se tiin Chief Secretary zawk hian a rawn rawt avang hianin kan ti danglam ta. Chu chu Cabinet hianin kan ngaihtuah kan rem ti tlang a ni. Tah chuan kan amend ta a, procurement, public procurement rules kha. Hetah hianin thuneihna kan ti sang ni lovin SWAB suak kan tih hi State Works Advisory Body hi an thuneihna kan tih sang sak sak zawk a, 5 crore chin chung lam ti thei turin kan ti a, tin District Works Advisory Board hi 5 crore thleng ngaihtuah thei turin kan ti a, an thuneihna kan tihpun sak zawk a ni. In lak then sak aiin thil hi a lehlam zawng hi a ni daih zel a, tin chu lo thil tha em em tunhnai kan tih thuneihna kan han sem zai leh chu Financial Advisory System kan ti a, hei hi a tha em em mai a, tuna kan kal danah chuan department tinin A process chu a tirah allocation kan han pe phawt a ni, Finance in department hrang hrangah. Allocation kan pek hnuah administrative approval an rawn dil ta a, thla eng emaw zat a duh a. Chumi hnuah expenditure sanction an rawn dil leh a, thla eng emaw zat a duh leh a. Kha khan delay siam nasa a ni. Tunah chuan kha kha a reh theihna turin Finance department thuneihna hi kan chhuhsak ta a ni. Finance Minister ka ni a, Finance Department a mi thuneihna chhuhsak na tur hi keimah rawn a ni a, min hnial miah lo tha takin min pawmpui a, ka chhuang em em zawk a ni. Tah chuan Department Secretary te hian Finance Department ah Administrative Approval an dil ngai tawh lo. Anmahniin an lo pe ang. Expenditure Sanction hi an rawn dil a ngai tawh lo. A secretary khan ama hnuaia expenditure sanction kha a issue tawh ang kan ti a, khati khawp khan kan delegate nasa a ni tunah hian in maw chu chungte pawh chu a han sel a tha in ka hria a. Aw anmahni allocation ah khan. Budget pharh zawh ah press conference in khan ka zawh tiah Chasi loan kha kum sawmnga chhung a rui tu kan te kha Kum sawmnga hnu ah. Aw kum sawmnga hnu ngaidam tlangpui ang deuh khan kan hre leh ta ta hi chuan ngaihthlat rukna riau kan nei deuh a vang ve ta rawh. Ni e, i kan ni vek Chief Minister dang pawh hianin kan rul tak tak lo ang ti ve vek. MPSC chungchang hi a pawimawh ka hria a, in chin khan i sawi a, hna pawh in lak hnem tawh zia te, i khatiang khan in ngai lo a ti mai a, tih thenkhat a nih thu te pawh i sawi a. Chuan i MPSC chungchangah hian hna lakah hian thil hi awm chho ta fo mai a, sawisel a hi in complaint te pawh i hnen pawh a thleng fo in ka ring a, MSSB te kha Ministry hmasa in a han siam ang kha, Group B lan gazetted chin ang kha tin tawp a lo ni tawh bawk sia. Tah chuan hna lak runpui han neih tak tak a officer chin lak ah hian a pawimawh sia. Siam that a maw tun aia han tih len chho hi tumna awm em a maw a thawktute si sawi te hi i hma lak tumna awm em? Hei chu complaint kan dawng neuh neuh a, kan en ang a, tin member pakhat vacancy hi a awm a, hei hi Kan hnawh khat, a rang thei ang ber hnawh kha kan tum ang a. Sorkar hmasa ina khami hna la tu dang a lo siam a kha thatna em em a nei a, MPSC an lo chhawk ve kha a tha a ni. Amaherawhchu kha kha misuse thei a ni a, ruling party in an duh ang anga an control theih body a nihna lai kha a him lo a ni. Kha kan hriatna chhan a nia, thil dangah kan duh lo a ni lo. Khatiang ang kan neih kha chuanin hna lak hi fair thei dawn lo tlat a, political appointment kha a awm thei dawn lutuk tih kha a chiang sa reng a. A dik chiah chuan chu rilru avanga din pawh ni tih hi phat rual a ni lo va. Chuvang chuan kha kha a hrisel lo a ni kan ram tan rorelna tha a ni thei lo reng reng a. Khami kan han tih tawp khan nasa takin MPSC hi chu kan strengthen a ni. A physically pawhin kan ti a, manpower pawh kan pek belh nasa a, amaherawhchu hna lak hi kan tih tam em tak avangin kan sorkar hianin an indaih lo va, a theih ang angin hei chu tih chhoh leh kan tum zel ang. Tin, tunhnaiah hian Director Tourism chungchang hi sawi a awm leh a. Director Tourism tur hi a Joint Director a qualify tlat loh avanga ngaihtuah ngai kha a ni a. Chu chu tunah hian tuin nge la thei ang tih hi a tihdan kan zawng mek a. Chumi chhung chuan Tourism Minister hian a Secretary hian Director hna hi rei lo deuh chhung chu Director tur kan lak fel hma chu lo chelh lawk teh se tia rawtna a nei avangin Secretary hi Director kan chelh koh tir a ni rei a ni lovang a. Chu chu thil awm ngai lo ang tlukin kan han ngai a, tunah pawh CNI-ah Commerce and Industry ah Secretary leh Director chelh kawp reng a, kan sawi si lo a. Social Welfare ah rei tak Secretary leh Director a chelh kawp a, kan sawi nawi bawk si lo a. Tourism a nih ve leh a, kan han ngai danglam tlat thin te hi a dik lo. Hei chu stop gap arrangement liau liau a ni a. Tuna kan Secretary phei hi chuanin ka pu min tihhlum i tum em i a ti hial a ni. Ka hah lutuk a ti a, duh thlawt lo a ni. Mahse, a minister in tlawmngai hram rawh lei lo deuh chung chu a ti avangin a chelh tawk tawk a ni duh lo deuh chungin chung chu thil awmzia ni zawk a nia. Pakhat lo zawk ve lawm. Assam board, Assam nena border chungchang kan biakna kha a hun kha thleng tawh an la kalpui chiah lo a, enge kan thlen chin lei ve ngai tih kha kan hre duh tawh a. Tin, bial chung lampangah Thenzawl bypass road kha siam tura sawi kha nia, tun hmaiah NHIDC meeting te kha awmin kan hria. Tunah khan enge kan thlen chin leh hmalak tur thar te awm em? Aw. I Assam nena border in biak leh hun tur chu ka hriatpui vak lova home lampang chan a nia, engmah thu thar awm hrih lo a kan ngai mai a, amaherawhchu Assam Chief Minister nena kan stand hi chu Keini pahnih kan awm chhung hi chuan kan buai tur a ni lo tih hi a ni mai a. Hman deuh khan kha tuikuk hovin lo an lawn vat a, chu pawh chu ka zuk phone nghal a, ka la hre reng reng hleinem kan tih tawp tir reng e ti tawp mai a. Tin, hmannia Tripura Chief Minister nen kan sawi dun leh a, khulaia kan buaina ve khu. Hei pawh hi CS level a inbe phawt se chumi hnuah kan pahnihin kan sawi dun dawn nia. Kan buai tur a ni lo keini hi chu kan ti leh mai a. Chu chu tuna kan kal dan a nia, a solution tak tak laia hi chu kan la address lem lo a, a chhan chu an ni lang khu lehkha kan thawn pawhin min chhang mang lo a, an muang tlat thin a kha kha a ni. Tin, Thenzawl hi rail kawngin a tlawh dawn a, i a englo tur kha, rail station tur kha hla deuh mai an lo ti a, Chu chu presentation min rawn pe a, hei chu ka pawm thei lo, ka approve dawn lo ka ti a. Ka approve tur phei chu ni hauh lo, mahse engin State Chief Minister nen a pawm loh kha chu a tlang turah ka ngai bik lo a. Thenzawl PCT bul hnaiah in rawn dah tur a ni ka ti a, an rawn dah tawh chu chu tunah chuan go ahead ru ka ti a ni. Khami rual khan National Highway hi kan propose leh a, chu chu min approve sak leh a ni. A tirah chuan Aizawl atanga Lunglei thleng hemi Aizawl Thenzawl Road ah hian National Highway kan propose a. Kha kha chu min pawmsak thei lo a, a chhan chu a chhak lawkah National Highway a awm a, parallel a kawng pahnih hnih Lunglei thleng a awm hi chu a theih loh. I PCT chin erawh hi chu kan tihsak ang che min ti a. Chumi atan chuan NHIDCL te nen atangin tunah hian DPR buatsaihtu tur tender kan chhuah mek a, chuan nimin nge ni nimin piah kha hetah hian meeting kan nei a, Monday a zawk maw? Tah chuan kumin chhungin a DPR peih kan tum ang an tia, an thei tak tak dawn nge ka hre lo a, tah chuan option pahnih kan siam a, pakhat chu helai Eastern Bypass atanga lo kal a Zemabawk atanga hetia kal phei tur hian a ni ta a. Pakhat leh chu hemi Western Bypass Mual Lungthu ah sawn rawn tiin khitah Muifang tlangah lawn lovin Thenzawl thlen hma kawnah sawn a lain lamar phei ang khan pangah sawn Thenzawl a a Thenzawl ka tih sial sial Sialsuk Sialsuk khawnawih chu kan ver ang a tichuan Thenzawl thlen hma Chalkhanah sawn a tlang ang. Chutiang tur chu nia kan Prime Minister pawh Modi tunnel kan ti dawn nia te ka tia a nui ve huah huah a, kha kha technical te kut a awm a ni ta a, a eng ber option nge an rawn hman dawn kan hre lo va, chu chu an tih hnuah a sum min peng a, hna kha kan tan dawn a ni. Chu chu sawlai kal dan chu a ni. Enga? National Highway chu. Double lane pangngai hi ni mai ang chu, kan national highway pangngai hi. Sir, health care sawi mi lo a han tawp te chu kan ti deuh a. Tun hnua non-empanelled ho enkawl theih chin in tih chep tak a, ICU enkawl ngai life saving surgery tih te, tin accident ah pawh life saving a procedure kher kha a ngai ta. Example pakhat kan pe a, mahnia kan senior journalist Kolasib tan rawn phur chho a, chuan stroke a nia, mahse ICU a dah a ngai si lo a, life saving surgery nei a ngai si lo a, chuanin accident kha a ni bawk si lo a ni. Chuan khitah Durtlangah khum an chang lo a, ZMC leh Civil an chang lo bawk a, Aizawl Hospital an enkawl ta, mask chu nei mahse an hmang thei ta tlat lo a ni. Khatiang ang incident kha vawiinah hian sawi rawh ti ta la pali panga dang sawi tur ka nei nghal mahse hun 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 awm lo a ni. Chu chu hei hian life and liberty hi khawih deuh a hriatna kan nei a, hei hi tihfana enkawl deuh chu a ngai lo maw, a hmaa doctors ho ina an lo misuse i ti mai teh ang maw kha, khami loophole awm lai kha chu rilru ah chuan a awm tho a, mahse khami hre chung ran si khan inven dan hi chu awm lo maw tih lai hi rilru ah chuan a lian khawp mai a, inbeng a la thleng lo a ni maithei a, mahse kan beng chu thleng nasa tawh viau a, hei hi a urgent ka hria. Kha kha eng emaw a suggestion ka ziakin min min pe ta che, kan lo kan lo examine ang e. Tuna i sawi ang chiah khan ka sawi thiam kher lo thei a. Chu khalai hei category khang kha a awm ta a i nia a hma khan misuse kha a awl deuh a kan hek ta lutuk a chuvang chuan kan han sawr zim deuh ta kha a nia kan sawr zim rual rual khan mamawh tak tak kan sawr zim tel khan a lang ta bawk sia maw an ni ang bik category ah kha a hran pain a siam thei ang bik a. Tuna kan hospital tha ho location ah hi en ta ila Aizawl Hospital chhim lamin a emergency ah chuan kan tlan duh loh theih loh nan a ni ta. Civil Hospital lah. Thingpui hi min rawn pe dawn lo emi? Tah hian rawn sem mai ula. Civil Hospital lah a khat lutuk tih hi ni reng ta bawk sia. ZMC lah a hla bawk sia, Durtlang lah a hla bawk sia a ni. Khami location ringawt pawh kha buaina hi a awm ve deuh a. A nanem vel lamah kan ṭang tihna ni lovin mipui tan hian harsatna tam tak a siam mek tak ni hemi a zim lutuk lai hi chu eng emaw chu ngaihtuah tlan thin laiin ka hria. Rawtna hi rawn kal sela kan lo en chiang ve phawt ang emaw a minister te hnenah te pawh ka lo thlen ang a.